Ole kan lephet tau chu ai turin ready ani to lephet tau hi mi then chuan sa nen po he an bol thina ma se hi sa ka tia khan I kai kwang a fry te chuan sanga tyang te kha he an bol dun thin ma se ke chu simple ani chu Hello Evelyn par channel tang kalo lom le chu wena chuan lephet tau lar simple deuh bol dan khak lo shil don chu bowling timi tau kan ti khi ania chuan I couple ho jung jung kha I in nei fa kang a chen chu couple tam lova simple boka chuan a ti thak boka khami kha I in timi ka ti da tin shi du ani chuan lo en zelang u lo clear zelang u le begin okay let's go lephet tau tui deuh chuan simple deuh si isiam thainan nan hei zong hi imamo chuan ni e pakhate te in ming kurun soyang hei hi garlic ania chuan tomato chuan khi peanuts ania purun var chuan dhania chuan marcha tel kha tamlampang imamo don hei hi pe chian kan tia fresh deuh mai ania a fresh lo chu rimanama hei hi a pack ania chuan hei hi lephet hei a thur khania a thar ani boka tuil tuk chicken powder ole ama sepera chuan kan lephet sin khale chicken powder kha kan met dunang ama sepera khami kha apoimo takani lephet kha akha ni khan chuan tuinen I sor pot angayang lephet chin le chitam hoka maskia a chen to ti nen di khan to ti hai lephet chin kaman tur hi athar hei achuak thar ani chuwang chuan hei an mix sa vek to mo atui to lu to kama hi engma chu polangai to lo ma se tlim ti chokha kan mamu tuna tel nen khan kan mix to ang tel kha atam lampang ani khan chuan atui zual bik lephet taw re a hian chuan tel atam lampang hi atui bik tlet purun var kha kan polma sat perang purun sen kha chuan adang hei marcha te ha kan voi khata kan pol thei vek to chuan mix ani mai sen hana kunde ka nan ahumina ananan kapai lai wow tui ton tuk lo en teu he lephet taw re a chuan kutnen a han cho khi atui hei atui dan khi mo adang lam ve top fian nen ti ai chuan kutnena cho hi atui jok ole kan lephet tau chu ai turin ready ani to lephet tau hi mi then chuan sa nen po he an bol thina ma se hi sa ka tia khan kai kwang a fry te chuan sanga tyang te kha he an bol dun thin ma se ke chu simple ani chu ole hei hi kan zo to a kan lo try phatang patui mang kering hei hi tui top athaka chuan thur lephet tawi ai to ngai chum shim em comment ala se ro I Mizo rama in shinge shilo tika ka sha ka alar nge lar lo tika ka sha ka lo comment ru o barma chuan lar tuk
Tui khop mấy ole cái video chào một năm tí đi chân like lệ subscribe thành nhiều sữa cái này một lệ đó nha bye bye lệ cảm ơn ngày phép chữ Tui tục cái nắp thương con cái nắp thương nó bọc tới tao mang thank you cha con chọn là video ấy đây là Phet tỏ Chuan pan ye này pan Tui tục